nikum sang ni som ni September thla a parliament in farm bill pathum apa sa vanga Loneitute ten sarkar lai pui lakalung oi lo na hlan-tir chungchang kum khat don zet Delhi ramri-a anin kul to thu le Uttar Pradesh Lakhimpur Kheri district a thil thleng chungchang te video masalama kan tar lang to a Loneitute zasari vela in lung oi lo na hlan-tir na hmuna an nun an chan to hnu-in tun zirtop ni kalta November ni sompakua khan Prime Minister Narendra Modi an farm bill pathumte sarkari na hnuhkir le tur thu a puang a Delhi ramri-a in kul mek Loneitute le ramchung hun hrang halung oi lo na hlan-tir mek Loneitute ten Prime Minister thupuan an hriat hian ne na ro pui tak chang nia in hria in an hlawm a Loneitute ten suite anin barlai le hlawm an lam lai thlalak hmuh tur tam tak a om nikum top lama Punjab Loneitute Delhi pana han kaldan le kalkong har sana tam tak an to thu te kan hre to a Delhi police in ramri an pin uluk dan le Loneitute dang tura an lo thorip zia te po kan tar lang to boka Loneitute ten hetiang har satna zong an ma chon lai le an zinga mi zasari vel zetin chan hrang awanga an nun na han chan to hnu po in sarkar lai puya tangin tor puina le lainat na thu tongkam khatma hriat tura om lova lainat le tor puya hnekin pumadi ale atim te hian Loneitute chu tongkam na tak le moi lo tak in an kova ram le hnam ti chiat du tu China le Pakistan ne na inzom na nei mi fir fiak ti le tongkam chedang tam tak an hmanga mase heng zong hnu po hian Loneitute ten apor zong le tharum tho zong a chhang let lovin han do charchara Pumodia Minister of State pakhat motorin Loneitute te achil hlum hnu po in Loneitute hian an mi zian hlau mai lova do thei takin sarkar ril runem hun nan nga ka an norna ero top san lovin anin fui phur sau thung chutiang ani lai chuan ep tu party hrang in nasa takin Pumodia sarkar an lo be ve ngal char boka tin ep tu party hruai tu te mai ba ka BJP chung kwa tang ngei po in Loneitute lama tang anom ve nual bok video masalama kan tar lan to angin tuna Meghalaya governor ni mek Uttar Pradesh Loneitute chung kwa tang a chor chuak voi engemaw zat MP Loneitute le Union Minister of State te po Loneitute politics a chol san hnu a Pumodia sarkarin governor ata na han ruat tak Satyapal Malik hian governor ani chungin Loneitute tan voi tam tak a o alo chhuah to a tuninga ni kalta November ni somparia ta po khan NDTV palai zona changin Loneitute zasari zet an thi hnu po a sarkar atanga torpuina thu tongkam khatma hriat turala om lo chu poi ati thu le na ati thu asoya sarkar laka thil phut neya Delhi daya in kul Loneitute rualte chu sarkarin an thil phut ati hlotlin sakma chuan an hodar lo tur thu asoi bok NDTV palai hian BJP in governor atan an ruatini a BJP do zonga thui soi thin hi mitam takin mak an ti in an soi du hle ti in BJP do zonga thu a soi thin na chhan na zota Satyapal Malik hian BJP do zonga soi ani lo thu le athu soi te hi BJP ta na hlok na tur zawk ani thu asoya Loneitute thil phut hi ti hlotlin sak vat an ni lo chuan nakum sang ni som ni pahnia Uttar Pradesh le state dang hrang a inthlan lo am tura te BJP an mual pho tur thu asoi Loneitute chunga Modia sarkar thil ti dana hian ilom lo viaw ani chuan enga tinge governor ni na te hi ban san mai lo ti a zona changin Satyapal hian min ruat tu in bang tura min ti ni nia minit khat po khoral lovin kabang nga lang hnu-in governor ni sa in min hring po ani lova chu wangin governor thutthleng hi ka kalsan hre lo hrim min ruat tu in bang tura min ti huna chuan kabang ngal chatang mase Loneitute ta na au chua hi engtika ma ka top san lovang ti in a chang Pumodia Minister of State for Home Ajay Misra chungchanga po Satyapal hian Ajay Misra chu minister ni zel tlak ani lo thu le an motorin Loneitute achil hlum rual khan minister ani na tanga bang ngal tur ani thu asoya ama abang lo ani po in aruat tu in a bantir tur ani ti na soi
chuti rualin Prime Minister Modi chu Gujarat Chief Minister ani laia Loneitute tan thin tu le Loneitute tana MSP bithia saktura Prime Minister hnena lekha te po lo thon to tu kha ani awangin tuna Loneitute har satna po hi asut kian sak thuaya be sei thu asoi tel bok hetia NDTV palain Satyapal Malika hakom zo tuk chia November ni som pakwa zirtop ni a Prime Minister Modi an famlo pathumte hnuhkir ani tur thu aron puang zui vele ngala Satyapal Malika thuron kha dikdon riavin ashe ve te po ani mai theye Uttar Pradesh inthlan hnai chhozela thole nikalta November ni som paruka khan Prime Minister Narendra Modi an Uttar Pradesh a Sultanpur district a kongpui lian Uttar Pradesh kho chak le kho thlang lam thlunzom tu KM Zathum Somli pakhata thui Purvanchal Express uaya honga he kongpuya hian rik room thil le mamo huna Indian Air Force in do thlo na chhumthei na tur airstrip KM thum le metar za hnia thui siamtel ngala ni a Prime Minister po hi Indian Air Force transport plane C-130J Super Hercules chuangin kongpui thara hian aron tum nge a Hercules thlona mai ba ka hian combat aircraft Mirage 2000 le Sukhoi 30 jet fighter te po tumin mipui hma-ah nom anen tirbok he expressway hong tura pumodi aron tum tur lo hmuak tur le lo lom tur hian yogia kaishuai Uttar Pradesh sarkarin sum tam tak senga bas tam tak hayarin thanem ngai takin mipui an som khoma mase chuti chungpo chuan pumodi a lo be seiruk zat mipui an phachia lo ni inalang kongpuya thlona han tum hem mai chu pui tak le ngai san om takani a mase tun tum hi Uttar Pradesh kongpuya Indian Air Force thlona ha tum masak ber na anilova Samajwadi Party sarkar Akhilesh Yadav Chief Minister ani laiin an tram top don trep sangni som paruk November thachon hnulama KM Zathum pahnia thui Agra to Lucknow Expressway hon ni in chuta chuan Indian Air Force in do thlona te han lo tumin air show te han lo nei to a sangni som pasari in thana po Akhilesh Yadav te hian sarkar na siam le anin be seviawa mase yogi atitiana ta hovin BJP in hne na haropui tak anron changta zawk kha ani a Akhilesh aten sangni som pasari in thlandona ropui taka expressway an hong ang che in tuna sangni somni pahni in thlan hma in yogi le Modi ten Purvanchal Expressway an hong vele ta ani a nakum in thlana vote an hmu hnem pha angem ti chu hunin alaron thrilanga mase tun din hmuna chuan an be seizat mipui an hmulova chuti lain Akhilesh Yadav ate party Samajwadi Party in Purvanchal Expressway a vek hian rally lian tham tak huai hotin Purvanchal Expressway siam tura ruwa manna siam tu chu an mani party an ni thu le BJP na ming that na an ron lak vek thu Akhilesh Yadav fian a soya in thlan na hnai to awangin kongpui hi ani turang tak po a ti zo man lovin man mo takin BJP hian an hong chuk chuk ni in Akhilesh Yadav fian a soibok heti lai hian pumodi atepon Uttar Pradesh kho chak lama han tlak nat vak to lo thu le kongpui hon ani nia mi pui pung khom le Samajwadi Party rally-a mi pui pung khom zat te ngun takin an thlira Meghalaya Governor Satyapal Malika soi ang tak tak khan Loneitute lung anti oi vat lo ani chuan nakuma in thlan nei na tur state hrang te sarkar na an siam thei don lo ni in anin hreve ni nge ya ngaihthlaktir pumodi an famlo pathumte hnuhkir ani tur thu hi aron puang zui ta ani a he thua puan rual hian eptu party hruai tu tam takin BJP chu Uttar Pradesh in thlan lo am tur thlir rana thil ti an ni ti in an pu ngala eptu party te pu na chu engpo lo ni se pumodia sarkar hian lo nei tu te angai sak tak tak ani chuan kum khat don lai Delhi ramri-a ṭhut le mi zasari vel zetin an nun an chan kher ngai lovin atira po khan hnuhkir le thei reng an ni a mase chu tianga hnuhkir tamai lo chuan Loneitute beidon hun le an ngoi hun an ngak char chara mase Loneitute an beidon du tak si lova chuan ti hian lo thei lova an hnuhkir alo ngai ta ani
hetia Prime Minister in famlo pathumte hnuhkir ani tur thu apuana wang hian Loneitute norna hi top mai tura kan lo ngai ani mai theia mase chu tiang chu ani lova famlo hnuhkir chau lo po thil phut dang an la nei nuala chungzinga chuan Uttar Pradesh Lakhimpur Kheri districta Loneitute chil hlumtu motor nei tupa Ajay Misra Union Minister of State for Home ani na atanga ban tir te thlai hral ret niam ber minimum support price bithlia ziaka da tur tele Kumin Republic Day tractor rally a red fort a buaina chuaka wanga police in case an siam sak Loneitute case ti top sak vek te po atela hengan thil phut te ti hlotlin ani ma chuan an norna hmun chua san an la tum mai lo thu an soi tin farm bill pathumte po Prime Minister in kan hnuhkir hrang ati mai hi Loneitute thutlinga an ngai lova pumodia hi mi pui hma-ah do tam tak soi to ani awang le athutiam tam tak ti hlotling lo ani awangin atong kam khat mai hin nga na chi a an ngai lo thu an soya pasani na hmun parliament atang ngeya hnuhkir ani huna chau thutlinga an pom tur thu an soi pumodi an farm lo pathum hnuhkir ani tur thu apuan ni hian Loneitute chunga ngai dam dil na le Loneitu zasari vel thi te torpuina lam engma soilang lova farm lo pathumte chu Loneitute hlok na tura duan ani thu le Loneitu then khat an min thei lo awanga hnuhkir turan ni thu ala soi fana ti diklo le ti swal neya po ala in ngai chuang lo ani chu mai chu ni lovin NDTV in party then khat ai o te le Loneitu ai o te an biak na BJP ai o athu soi tu San Prakash Jata fan farm lo pathumte hi hnuhkir po Lonita she adanga siam non le thei to lo ti na ani chuang lova ngun le uluk zawk duangin aya dan tha zawk kan la siam le thawang ti na soya hei hian BJP hruai tu te ril ru chapo zia le mi hausa then khat hlok na tura farm lo thar siam nge an tumru zia atilang chiang viau ome video masalama kan tarlan to thin angin Loneitute farm lo thar an du lo chhan tam tak zinga apoimo ber pakhat chu mi hausa ten an du zat zat bu le thlai thar an lei khola kudama an che khom thei tur le an du chen chen an chebrel thei tur lai hi ani a sarkarin minimum support price abithlia sak box si lo awangin mi hausa te hian mantlom te te in Loneitute bu le thlai thar chu an lei kholanga bazara lei tura om to lo vele to tak takin an thal chuak thei to don ti na ani a chu chu Loneitute mai ba ka mi puite tan po a thil thalo tak tur ni in mi tam takin an ngai ani lengpui airport chei that na tho me ka pukam rula Chhangte in tender chua ma fe atanga na lo thoktan mup to ni a puwana na soi ang devin pumodia thian pa mi hausan da ni po in farm lo pathum pas ani ma hau khan Punjab le Haryana vela te bule thlai che khol na tur hmun na lo buat sain ramzau tak alo le fel diam to ani ti te po video masalama kan tar lang to a hetianga mi hausa then khat te hlok na tura dan thar han siam le ringot zel mai hi Loneitute mai ni lo ram mi pui tam tak hian dik ni in an the thei lova tin Meghalaya governor Satyapal Malik hian kan pa hausa chuan vor pumodia thian pa Mukesh Ambani te hi angai sang lo ve khopa sumle pai man sen lo nei du khop reng nei lova nei belzel tum fa te in nei na cheng vai bel cheza thum chuang seng ral ngam mire theile tanpui ngai te tanpui na na in phal le der si lo ho hi chu alu troi angvel chawan ni a ngai san po kan ngai sang turani lo ti na soi tin Satyapal Malik hian sarkarin Loneitute tana MSP abituk sakma lo chuan Loneitute lama atan chun zom zel tur thu le Prime Minister tongkam khata wanga Loneitute chu lung oya mani ina hodar mai turan ni lo thu asoi telbok hetiang hi thilom dana ni a Loneitute le sarkar lai pui hi engtin nge anin dor chho zelang ti le Loneitute lung oi lo na hian engtin nge BJP tan hong anei zelang ti te kan la mu chho zel tura ngai la sang ni somni pa ni state sang inthlan lo om tur te po angai nom chho viau don ani ka channel hi lo la subscribe lo ani chuan lo subscribe vela video te po mun sang a min lo share dar sak ve thin bok don nia
tuna tan chuan heti chin hi ni se next video a kanin hmu leh dawn nia mang tha vek ule